episode masalampanga chuan god leonan world of immortals sa alut lomna anei lain zawi chuan ziochen tha tumina beya chutia anin be mop lai chuan god leonan chuan world of immortals sa lu ngei tumin power phoenix te chu la chuakin chung phoenix thok vel te chuan zawi le ziochen po chu world of immortals lama chuan kalpui dain world of immortals lama ziochen vak vai chuan dragon tui lu em mai hi muin chuan dragon tui nei awang chuan mi pahnih te chuan ziochen chu zuin ziochena omna chuan andaing sekami mi pahnih te chuan ziochen chu kalchilin inhmel hriatna te an nei ani kha meilum te chu ai hawin wangji fei chuan andaing sekami ani thule anpol muchuak tu andaing evil king chu nirvana riam expert mortal riam atanga local ve tho ani thu chu soin ziochen chuan expert lo chove tura an ngai ani ti chu athiam ziochen chuan nirvana riam chu engchiang he ani chu azota wangji fen chuan world of immortals a hian tlen sang anom vea chung te chuan inrel bolna hran an nei vek bok chakle chaklo hi real nga a te ania pakhatna mortal setting te hi elemental te nen chuan in connectin chakdana zirin technique sang an hmang thei ni adot lia chuan inside treasury omlein heng mi te hi chuan inner spiritual treasure an unlock theya chu mai baka thilti theina ropui tak te po an nei thei bok heng te chunga hian nirvana skywalking le immortality te om le a an vai hian level kwa theu ani thei riam tinami ten level kwan kai chuan riam danga an kai sang zel the ni chu alo tia liwi we po chuan nirvana riam chin te chu world of immortals sa lut turin an chakto ka nirvana real mini chuan helai muna pure essence zongjong tenen hian olsam takin immortality ni na chu inei thei mai don ani ti in ziochen chu apan hnaya ziochen chu nirvana real mani le ni lo zotin ziochen chu an lem kwal vela mi chak tak angai na thu de chu soin chutia omvel chu ziochen chuan kalsan tura ti in akut chuan alo vaya chutia ziochen na akut alo vei chuak chu lomanin ziochen rank chu ain sakani ziochen po chuan a pawara te sakani ti chu alo thathiam ve boka le iwe chuan a thiampa chu signal zawin wangji fei po chuan chu signal chu alo thathiam ve bok ziochen chu anrin angota chakani lo ti hria in an zuam sotang chu chuta ziochen chuan kan mai tu tur thing te hi kan fom lo ko nge ti in a dragon tui da na lai vela chuan vakal phein abul vela thing te chu a fom mol mola lia iwe po chu wangji fei ne na chuan phein ziochen chu chhuatira zalen taka omtir chu antum lo athil nei hlu zong laksak antum mase ziochen chuan atir te tangkhan ringam an ni lo ti hria in enge andu che chu niang ti in alo ngai to ve neu bok wangji fei te thian dun chuan ziochen chu pannain wangji feian achema phor man trep ti a chuan ziochen chuan an dragon tui charkha haron keng langa chu thil ye iwe in an mu chuan wangji fei chemphor tur chu lodangin ziochen chuan hetiang hi indu anilom ni ti in le iwe po chuan aomna hmuna khongai takin min hruai theyangem ti in ziochen po chuan aomna hmuna chuan ka hruai don cheu nia ti in ani thian dun te chu dragon tui omna chuan a hruai don ani ziochen chuan dragon tui omna lama chuan liwite thian dun chu a hruaya anomna hmuna chuan flying fish te chu antam emema chu awang chuan ziochen chuan evil dragon aran kal don hnai ani ti chu alo hria li iwe chuan wangji fei hna chuan hepa hi mortal settle rim po alan top silova heta hian engtin nge alo kal ngam jok le ti in a chu alo ti hle wangji fei chuan dragon tui kan lak ve le kan that ngal dei don nia chotia ziochen chuan a soyang nge in wangji feng te chu dragon tui omna chuan a hruaya chutia dragon tui an hmu ta ka chuan wangji feng te chu an phur hle chuta wangji feng chuan a thian nu lia iwe hna chuan ngati nge ziochen hi lawmthu chil lawa ti in wangji feng chuan ziochen hna chuan lawmthu chu a soi zui ngal zat boka lia iwe chuan ziochen hna chuan chu dragon tui an hmuti rawanga alom thu hrilna tur churan la chuak ziochen lawmthu ka soina hi khongai takin min hnar saklo sha mangcheo ti in lia iwe chuan abana tang chuan rule chu aran ti chuaka chu rule chu chema chuan ron changjui nga zatin ziochen hnunglama chuan rang taka kalin ziochen chu a hnunglama tang chuan a tin ran mai
zio chen chuan lia iwe hena chuan ngatinge in thutiama indin lova ti in masel lia iwe te chuan thutiama din lo mai te chui nga ma an lo ngai lo wang ji feng chuan dragon tui chu walak tumin masela dragon tui hnai che tia chuan thil engamo diklawa om lir churon nging vakin wang ji fei chuan om zia chu a shelo tak zet om zia chu hei hi ani flying fish te an thlok so ni chuan evil dragon aron kaldon hnai ti na ania tui chim chin aron sang ani chuan evil dragon chu aron thleng trep to ti na ani zio chen chuan evil dragon aron thleng don ti hria in a room thoma a buai ve mai lo nan ari hriat na chu asila chuta che chuan evil dragon chu ring tak mai aron shamin chuta ama tha tum tu lia iwe chu evil dragon shamri awang chuan a buaya engma chu ati theilo chuta zio chen a beng ri hriat na silta chuan lia iwe chem chu la in moi tak mai chuan lia iwe chu aron that ngal ta mak mai chuta wang ji feng chuan lia iwe chu ron aw vakin zio chen chu ron be vengal masela zio chen chuan moi tak bok mai chuan aban le lampang chu halo tan sak wang ji feng ban le lam chan ta po chuan zio chen hena chuan nangjong chepa min tha te tum khang lang ani mo ti in aron ding chuak le a zio chen chu pan hnai le in anin vei ngal riap riap mai zio chen chuan wang ji fei chu na tak maya khikin anung lama lung chu deng deuh dotin mase wang ji fei po chuan aran bei chunjom le ngal wang ji fei po chuan zio chen chu na takat lo in zio chen po chuan a thian nu chem mang khan aran voma wang ji fei chu chem mang vek chuan na tak mai chuan aran hlap wang ji fei chuan ne lavin masela wang ji fei chuan tlom mai chu tumbik lo undying demonic art churan mangin zio chen chu tha ngei chu atumani wang ji feng chuan zio chen chu tha ngei atuma a theina zong zong manga zio chen bei tumani boka chu power undying demonic art chu apui mel tak zet chu power undying demonic art mang chuan zio chen chu ron bein zio chen po chuan chu power chak tak mai chu tlan chet na man ni to hek lo le alo nek bur mai wang ji feng chuan chu power chu ron ti bel sau sawin zio chen tan chuan dan chu a har strang trang khop mai chuta zio chen chuan a theina zong zong chu ron chhuale in wang ji feng a power chu ati top thei chu vele wang ji feng po chu ron tham ral ngalin chu a power chu sacrifice skills ani awangin wang ji feng chu athi ani in beina anzo nu chuan zio chen po chu a chaw hle a zio chen po chuan dragon local ma ngeya ka chu angai ni ti in a chem chula in na chuak ngala zio chen chu anin beina awang chuan a chaw hle a reipo achol hadam ma chuan anung lama zawi local chu mu in zawi chuan zio chen chu helai hmuna hiani omve ani mo ti in world of immortals muna zio chen a omve chu mak chu alo ti deu zio chen chuan khovel lammi ka mule chu kalom hle mai a ti in a chau em awangin boina siam lo dan sham chu ngai tu a mase zawi chuan anin beina awanga chulai hmuna omve chu ani ti in shakurin tun thleng po hian zio chen tha chu alatum rengani chuta zawi chuan a chem churon phorin zio chen chu nungdama omrei tir chu tum to lo chuta zio chen chu ron zuanin zio chen chuan a aya lung chu alo thea zio chen chuan atlan chil san leta a zawi po chuan a zui ve ngal zio chen chu land of deadly silence a chuan tlanin liam na taka nei nen duang chuan a kal tha thei bik lo zawi chuan lo ve char char chu lo ni in chunglama tang chuan zio chen chu aron beya zio chen po chuan lo dang thei ho lo zio chen chu a perlop mai zawi chu leilama chuan ron chokin zio chen bula chuan ron dinga mun lo om taka hian nangma awangin ka om pha a ka that nge nge yang che ti in zio chen chu apan hnai cher cher mase zio chen hnunga chuan dragon lian mai hi lo omin chu dragon chu Tyrannosaurus ania T-Rex ti pon an soi thin zawi chuan thina rap thlak zo ki phuni ti in zio chen chu T-Rex tha tura chuan ada a zio chen chu akal san zio chen po chuan enge thilom zia chu a hrelo tak zet chuta zio chen an ahnungan en chuan T-Rex chu amua
chu vele zio chen churan room khum vakin chu room thoma chuan zio chen po chu perlopin anunga lungchu asudot mai chuta chu dinosaur chuan zio chen chu ngal char charin zawi po chuan chu thil chu muin zio chen chu athingei don nia angai engtin tin emo zio chen chuan T-Rex chu biruk san thein masala abiruk na chakloka chuan unicorn te kha alo om vea chu unicorn chuan thil pahnih hi a sebet ran bok chu thil sebe chu zio chen lama chuan the phein zio chen chuan bek chenglo turin timasela ram che min unicorn chu atlan chia chuta zio chen nan na asiran en chuan T-Rex chuan ro chuk bi kurto chuta angai te in zio chen po chu tlan chele ngala chuta zio chen chu tlusual palin T-Rex chuan adin chil ran to zio chen chu a chaw to maya tlan chet na tur tha po nei to lo unicorn te po khan zio chen thimai tur chu angai ngam lo ni ngai turani atha chu thichuakin zio chen lampang chu aron pan phaya dinosaur in zio chen aron beidon chia tia chuan chu unicorn te chuan dinosaur chu aron subur mai bok chuta chu unicorn te chuan chu T-Rex chu bei chhun zom ngalin chu T-Rex chu a chei boy ne hle chutia unicorn ina T-Rex a chei boy fe nu chuan unicorn te chuan zio chen chu pan hnain kaltura ti om fashion mai hiana ena chuta chu unicorn te chuan T-Rex chu tibuain ain tira chu unicorn awang chuan zio chen po chu a himlel zio chen chuan malam pan zelin masela a theina ina tlin tangang lo ni zio chen chu a chawluata atluta top mai chuta zio chen ngai tuana chuan a ban bun betu ria sui ne na anin biak lai te chu lo langin chu ban bun abun zia thin chu ro sui na zio chen apian chama athil pek chu ania zio chen chuan kapian cham ani vesia hei chau hi mo min pek dona ti in ria sui chuan chantoka lungoi tura ti in chu ban bun chu uluk taka enkol turina tia zio chen le ro sui chu mun moi tak maya hian kal dunin chuta zio chen chuan ro sui kut chu avon saka ro sui chuan zo na zotin cultivator chak tak tak te an om treu to a masela immortality nei turin world of immortals muna ankal zel mai sia nangin immortality nei turin world of immortals a chuan min kalsana ngem atia zio chen chuan thi theilo na chu a hluviawang masela in ei ve si lo chuan thi theilo na nei kata nenge ha omzia om tin lungchim tak chuan ain ko ta vong vong mai chuti vel mek lai chuan zio chen nan na dragon tuyala kha ran eng chuak papapin thil ti theina makle danglam tak chak em mai chu aran pe chuaka chung thil ti theina apek chu zong zong te chu zoi muang in zio chen na chunga chuan an luta zio chen chuan tun ma in heavenly steel method beneath the dry apelo river chu alo mu chuaka masela zizau huna chuan spiritual energy atlem ema wagin chu skills chu alo puitlin theilawa mase maktak main chu dragon tuya wang chuan chu skills chu apuitlin theita chu mai baka zio chena hliam zong zong chu tui chuan a hil vek bok ani chuta zio chen chu mortal settle riama chuan level 1 aron niveta a heavenly steel method skills chu nein elemental tenen chuan ai connect ve theita a skills sang te po chu mang ve thei don ta Dragon Island lampanga chuan long pakhat thi lokalin chu long chu master la no pang takina akai hruaian nia Dragon Island huna chuan rohlu zonga kalan ni chuyang master bula mai che pakhat chuan yang master hena chuan achak na manga thil tam tak amu chuale skills tam tak te athiam thei chu alo ringa
chuta guyan chuan an young master gulu chu Dragon Island a thlen huna film khur tura chalokin an young master chu an ngai to hle ani mase golu la chuan Dragon Island ka thlen huna chuan Dragon King tui chu kala anga Dragon King tuya achakna zong zong chu kanei vekang ti in ama le ama chu a in ring tok vet vet hle zio chen chuan ral hlataka longron kal chu mu in thliar kar chu asan nana a man thei chu a in ringa mase chu ti lai tak chuan khwa chu rondur khup khupin chu khodura chuan longpo chu a che buaya chu long chu a hnuai lama tangin dragon lian tak mai po chuan alo vil ran bok